Khawdarah hianin ami nangmah hi i khawsak reng reng. Ni e. E ani chuan a chanchin pawh i hre viau tura ka ngai a. Ri khawdarah mai pawh ni lovin ka pa hi i rih chawkidar nghak tu a nia maw? Khawpin rih khawdar hi ka ni tak meuh meuh a. Heng tui hleuh ka thiamna pawh hi i ka hre ka hriat loh tui nge ka ti ang ka hriat lai ka thiam lai pawh ka hre lo chuti khawp a nih chu a kawm tur awm ang tak vawiin ka rawn kawm che in ka hria Khu khu lai lungphun khu khawsat tu te ih hming dahna nia maw le ih an khuan lo din kum maw mahni rin tur theuh hi kan hmang chu a ni ber mai a. Hei chu a rih dil lai takah maw? Aw tui han tlem ta khan mang ang a. Laiah khan rawn ding herh chho ta kha niin an sawi a maw? Aw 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 aw. Va ngaihnawm ve chu chu ringawt pawh chu kan hriat belh pha. Mizoram mipui ten kan hriat loh tam tak thil inthup ruh hi a awm in ka hria. A chhan chu German ho leh British ho an rawn kal pawh khanin kha peih ka ngan tum a, an dam lo chiam a, nunna hial chan an awm khan kan lo hria tiraw helai luhchilh ho kha. Thawnthu ah chuan A awm alawm ka ti ang kha maw? Mahse hei hi he ri dil hi siam chawp a ni lo va, Pathian siam a nia. I a rei lutuk tawh a. Chung lai chuan i tuma tlawh pawh loh a ni tlat a maw? Chuvang chuanin khang thil te pawh kha awm lovang dawt a niang tih pawh sawi theih bik chuang lo va. A ni ni e ni e. Thu tak pawh lo ni mai thei a. Mara chu kan hriat chinah erawh hi chuan chutiang rulsam nei em hi chu hmuh kan la awm lo chu a nia. Aw, kan lo hriat dan chuan kan naupan laiin ti ve khang lang ila kan pi leh pu te hun lai khan tlema helaia awm hlui nihna angin kan zawt chang a. Rih, hemi rih khaw darah hian helai rulpui sam nei an tih hian rih ar te hi han la thin e. Tih te kha thawnthuah khan kan pi te khan Thawnthuah chuan het a awm thin tlat. Aw hei helai hi i Bangla hmun chu ania maw? A chhak hi chawkidar in ania. I kha kha chawkidar pa i artui kha chu rulpui chuanin a han hip sak a, a mei lam kha rih dilah hian a la inchih em tia maw? A lian viau a niang hei far far lawng kha chu tling lo deuh ang tiraw tilai leh. Leh lawk khalai hian ka pu alu lam kha rih khaw dar lamah a hawn awm a, a mei lam kha hetah rih dil ah hian a inchiah tir a ni maw? Aw hei helaia chawkidar pa in chu hei helai Aw aw khi khilai ka pu helai in ang hi a ni ta maw khimi hmun khi a nia a chawkidar pa eh A tui bawm a mi kha a han hip tak a, a mei lam chu ku tuiah khawn a la inziah ti. E, khilai rih ni loin hetah hian chawkidar pa inah hian. Aw, hei hi Bangla hmun chu a nia maw? Chu sawtah sawn sawmruk leh pariat kum vel emaw ni an sawn phei kha le. Aw, e helai mi Bangla kha helai khua hi chu a la awm thar zawk a ni maw? A la awm lo. A la awm miah lo tih nan tun hma khan. Aw. Aw, e a ngaihnawm hle mai chu. Hei hemi tlang hian a hliah maw a rihkhawdar khua chu. E, ni e hei. Chuan i rihkhawdar hrim hrim hi sangkhat zakua 42 a din chauh a ni. Sangkhat zakua 42 a maw? Aw. Hemi hemi a rihkhawdar ang e helai a rihkhawhluia hi. A rihkhawhluia hian khi khi lai tlangah khian a hmasa ber maw? Aw aw. Chuan chuta tangin hetah an aia hniamah hian keibual an tia, tah chuan an rawn insuan thla leh a, chuta tangin tuna het hemi hmunah hian rawn suan thla ta a ni. Umm a nih chu. A thil awm hi chu a awm a ni tiraw? Enge chu chulai tak chu nia nangmah mihlui i pu te atanga helai rihkhawdara khawsa ngar ngar i nia. A thawnthu leng vak hi thil satliah mai mai ah hianin. I i ngai nge i thawnthu history mai mai ah nge hei hi chu thil awm hi chu a awm ve deuh ni inphum ru hi chu thil mak hi chu a awm ve a ni tih hi i ngaihdan hrim hrim hriat ka va duh ve. Aa ka ring i thil awm chu a awm ang. Aw. I hetianga dil lian te chu hmun dangah awm mai si lo va, hmanlaiah chuanin i ramsa te pawh an tam a, hei an sawi dan chuan khu khulai mitthi pal kan tih hnuaiah hian I helai leh saw lai hnuaiah saw lai phai mawng kan tia maw saw mitthi pal hmun zau deuh laiah sawn sazuk te hi an ding ngir khep khup e an ti mai a maw. A la ngaw dawn a maw? E ngaw e mihring hian an tlawh lo reng reng ang a ni. Saw hemi ram neitu chu khawthlir khua an nia mahse khawthlir khua khan an hlau tlat a. I ramhuai ka hrethiam e. Ramhuai hi hmanlai chuan an tam a maw? Hei keini hriat upa dan takin an ti ta mai ila kan naupan lai chuan i helai hian motor kawng a awm a maw? I tilai mualah te khian ka pa hi hlawh lain chawkidar a nia i hlawh lain thla tin hi a kal a chu Ka nu hian a lo haw tur chin awm kha lo ring thiam aniang chu. Chu i pa lo thleng aniang, an hmuak rawh u he tia. Pa kan thing an tlan chho khimi a ngaw chin, thing chin leh a fai chin maw? Hetah hian kan nghak thin a, a thlen a thlen tih ni awm lo. An rawn ti ti bawrh bawrh a, kal ri thap. Thlap pawh hi kan hre thei a maw? An nui awr awr a, a ti ti tui em em sawi ang hian an rawn ri tha lauh lauh reng mai a. Chuan sakei te hi aw i fai bawk ramah sawn zanah hianin a rum hum hum thin a, chuan Kuang lam aia sei a lian ber kha lam aia sei a tiat hem awm vel hi nia khap ruk bel tiat i ti mai ang chu aia tawi deuh a aia tawi leh deuh pathum hian an dah a chu chu kan va ri chiam thin sakei a awm kan hriat hian maw. A thawnthu ngaihnawm hrim hrim helai chheh velah pawh a lo awm teuh a nih chu a behbawmah pawh kan hriat loh. Chuti mai pawh la ni hle nen. I ri ar tui lan tia maw? Aw. I hemi ri ar tui lak hi chuanin i a kal theih loh an ti. Chak deuh anga chak deuh a kal anga an inngaih lai pawh awm hmun an ding char char an ti. Aw. Chutiang thawnthu te chu a awm a maw? E, a nih chu a va mak ve. A nih tak chu a lawmawm hle mai vawinia chu ri a nut chhan te i Champhai mai ni lo Mizoram mipui te pawn i heng thil hi kan ngaihven a kan ngaihlu a rih dil chungchang history pawh zirlai buan kan zir nasa em em a i kan update thar zel hian kan Mizo history Thil hi a chul loh zia te hi kan hriat thar hi a pawimawh avanga vawinia hian content video rawn siam kan ni hei kan kan pu vawinia ka kawm hi ih helai hmuna rih palh tlang dawn chuan duty tu a hotu pa ber kha a ni a amah hi mi hlui mi nghet awm sa an pu thlah hetah rawn kal zel tang a awm a nia hei vawinia a kawm tur dik tak kan kawmin ka hria chanchin ngaihnawm tak te kan ngaithla a kan hlawkpui ngei pawh ka beisei a. Engtik vel khan nge March leh kum thar inkarah hian rih tui hi a nu thin an ti a, chu chu engtik lai bawr vel khan nge a nut tih lai kha a hmasa in a hriat thei em? Umm e, hriat thei e. Hei hi tumah kan hriat theih hma atanga ih hei hi chu kum tin a nu a nia maw? Amaherawhchu hun a lo rei hrat hrat a hei. Tunah chuan saw lai saw i i phai mawng kan ti deuh bik a maw? Sawtah zawn hmun hniah hian tihian taptiat vel hian i hmun hniah hian a rawn nu a, kha kha a lian tulh tulh a, Krismas leh kum thar inkarah chiah hian a nu thin a. Mahse tun chu a nut dan hi tlemin a danglam deuh ta, i tun hi chu Chuti ang pawh ni chiah lo a, sawng lai atang saw chuan a intan deuh tho a, ih tihian lian deuh hian a rawn nu nghal tawp mai a ni. Hi ka pianna in chu a ni. Tiang khawpin rih khawdar hi ka ni tak meuh meuh a. Hei furah te chuanin lei an han let a, tuinu kha a lut chuang si lo, a nut phah chuang si lo a maw? A nih chu. I ka pu khan sap chawchhumah lo awm ve a ni engti awm awmin nge awm phei chu ka hre lo. Chu sap kha 40 leh pariat khumah khan independent an hmu tak a nia maw? I tah khan ka pa kha ka pu chuan ro ah a pe ta. Chumi hmaah ka pu ina a lo luah dan chu i sap a han haw tur kha enge i duh? Ka ti a, Bangla nghah hi ka duh a ti a. I nghak ngam dawn em mi? Min ti a. A, silai min pe la ka ngam ang ka ti a. Silai min pe a ti. Chuan ka pu khan a nghak ta ngar ngar a. Chuan ka pa kha sipai a rawn ban khan ro a pe ta maw ka pu khan. Chuan Ka pu chu khi ta in tawlh chho leh a tuibual bangla kha ih han hmu leh a chu chu nghak leh a ka pa nau pa duhliana kha a pe leh a chuan khutah ui bula an tia mual zawl te an tia ih chumi bangla chu a han nghak leh a tah chuan ih. Ka pa Sangkhar a dah leh a, ani chu Kawlphaiah lut thla ta maw Meuh hlauh. Sap ho hlir Bangla chuan an awm tin an maw chumi hun lai chuan. Aw, sap ho chawlh na tura siam kha nia maw. Kum tin hi a nu em em chuang lo tin a ni maw? Kum tin a nu. E. December ni engzah bawr val khan nge an lut thin tlangpui? December ni 25 leh leh tum Tum khat inkar kha tun hma chuanin a nut tan dan a nia maw? Keimahni ho thangtharah pawh hian hre lo tam tak an awm a ni. Zirlai bu kan zir a, thawnthu satliah emaw kan tia mahse kan rilruah hianin rih dil kan kal hi chuan kan rilruah hian eng emaw riau awm tur hian kan ngai nghal zel. Kan Mizo rilru hian dik tak chuan maw? Kan chuang dawn hei tui hian nu leh nu loh pawh kan bel chiang lawk dawn a ni. Christmas leh kum thar inkara rih dil Fim reng an nu lai ni hnih thum kar khat vel an nu tlat a, an reh leh vang vang a, fur ah ruah tui dangin a chim hup hum pawh nu miah si lo, a phai bial kam vel a mi pawh a rih tui hi a va luang liam chuang si lo, thil mak hi chu a tling ve reng reng in ka hria. Ala hi chuan tlem chuan a han kang ve a, mahse kumin chu Kang thei dawn e tih ang hi a awm chuang lo. Kang kang theih lo chin hi a nei ka ti mai a, mak ve tak chu a ni rih hi a. Khalai khan ka pu i paih kang an tum chiam ang chi kha hmanah khan a awm tawh a, kha kha an hlawhchham thawm te kha. Chu rul fep nei, rul sam nei kha a laia tui han tlem takah khan an mang ang kha a laia an rawn Ding chho ta kha nia maw? Khat atang khanin an ngah an hlau ta. Tikhanin i kumin 2026 leh Kumtha leh Mas inkarah khan a nu thun velah khan a nu leh dawn tihna a ni chu tiraw? A nu leh dawn e. Chu chu nia. Thawnthu ngaihnawm tak chu a tling ve hrim hrimin ka hria rih dil hi. Thil mak deuh chu a ni.